Với chun không bàn lệ hay meeting tour in cara in không bàn hay meeting kan này dan chum in cara chuan hun rei lo te in kan hnunga karan tar lan zok zun thum nei le nei mai to tan chang hei hi apoyem ti chung chang kha an sei ila thian tha te chung khat te nai vai te tan in man hunain lo en tan ka han siam lo ka nge o le kha han zia han sut hi huna he a hun nei thei te hara chu wang chuan toi te in kan sei ila tha ange zun thum nei mek te chuan kan in riat arin oma in retura po ngai la te chuan nei nai to te in check up lem lo chuan in relo te po kan om mai theia chumi chung chang chutle mi han sei ila zun thum hi me zau in zun thum kan ti mai a ani na taka chan thisen thum ani zo ka thisen a thum awanga zun thum khachuran om khani mai a thisen thum tin kan mang zo dan ya thisen thum hi ate na ber chu A1C ti ani a han pa in chumi topic chu kan sei ho le dan ya A1C 6.5 chin chung lam percent ani chuan 6.5% chung lam ani chuan zun thum ani a ti chuan in 5.6 le 6.5 in kar kha zun thum nei nai to pre diabetes ani chu thuna hian me tam tak pre diabetes nei reng si in khelo hi kan om trewa kan oma chu ta chuan in chung ang chi chu eng tin nge kan hriat thayang in check mi lo po in ti chuan kan rila lo tram deuh lek ka thakhur mai thin than tui na ran lei to mai thin ang chi hi hetiang chi hi pre diabetes nei kan lo ni du khop pa chatiang ang chi a I om thin chuan I tram chhol ma chuan ti mai ang in check apa thisen en athadon ti na ni pre diabetes lo nei reng thế ni engma changa ti sol pala tram chhol te chu tu tan po thil om ani amara churil tram de ulika pianga thakhurang chia le than tui inaran lei ang chi lungphuran rang ang deuh chi a tharan zoya chaw ang chi kan om thin chuan kan chiang kuang lawa in NT ranga ya kan A1C check ti ranga ya A1C 5.6 atanga 6.5 in kar kan ni chuanin zun thlum kan lo nei nai to ti na ni a pre diabetes ani ti chuan 6.5% chung ani chuan chu diabetes official takin thisen thlum kan nei ti na ni le chu tiang mi te tan chuan changei chu eng tin nge niang ti kha kan no tanga kan man hula kan sei don ya kan ti kha ni a changei kan ti kha chi thang om theya amara chu kan hnung video kan soi kha chu intermittent fasting kan ti a changei zeu kha voi khat ngeya rei deuh ngei ani khaten ni te ni thum ni li te azon khatia ngei tlang ni lo I ngei zeu ang chi kha kan soi to a video masa khanin khatiang chi kha intermittent fasting kha zun thum nei mai to le nei mek te tan hian thil ti the ni em ti chi ni em apoyem ti akha tu na kan han soi ho lok tur chu ani don ta ni chu le kan hnung khan kan soya intermittent fasting kema mi malena ka ti ve dan chu tlai dar sari nulam atang hian a thei ram chang engma ke ai to lawa anak tu jing breakfast ka skip pa lawin ko ma chuna lunch ke ai chawa dar som pani vela atiang khan dar kar ni khata dar kar som paruk te dar kar som pariat te chu ai lawin kan om ta a chun dar som pani atanga dar kar tlai dar sari in kar vela chau kan ai ta ni chu time restricted fasting te po anti thowa chu thil ti olsam bernin ka ria weight loss nante risel na that nante a tan lak dan chang oma ni dang te po kan soi zewanga chu tiang chi a chu ei lawa rei tak kan om hian eng tin nge niang
tlema kan ril tram te wa kan tram chol maya kan tha te ron khura kan thlan tui te na min ron lei mei box si chon eng tin ye changei ang chi chu kan ti thei ve ang ti kha sai ho kan tum tak chu ni ta ni chu hatiang hian ti ta ila zun thlum nei hnai to ang chi sai ni chena kan sui ang chi inei chuan in check wat la ilo nei reng ani chuan damdoi emo atha anga A1C 6.5 chung lam ani chuan diabetes zun thlum inei ti na ni a damdoi chrang oma atlang puyak man lar ber chu metformin ang chi te ni a le chu damdoi ilo me kani chuan film khur ngai ta chu zun thlum thisen thlum damdoi box si a cho han ngei khan blood sugar kha thisena glucose level kha aniam vak thei ve a khami lai takha inven ngai chani ta ni chu zun thlum thisen thlum inei to a damdoi te po to ani chuan nei ngei tur kan indu sak chu blood glucose meter ma thisen thlum lam te na kha nei ngei turin kan indu sak ani chumi inei lo chuan chohan ngei ngut kha ati chi lo me the ni a chan chu damdoi te kan lo to phei chuan kan zun kan thisena thlum na kha blood glucose kha alo niam nu tuk chuan kan taksata na thalo theya kan thuak tan po thalo theya chu tiang chu ni a chu wang chuanin blood glucose te na glucometer te kha kut zunga va hol zewa khatia te na ang chi kha tiang kha nei ngei turin kan indu sak khatiang kha neila ti chuan cho chu han ngei ta nge ya chau khan tui ron ron lei kut ron khur ang chi a kan om chuan thisen kha in check atha mani te in mani te in check na ni kha blood glucose meter kha ma tu chu in check anga somsari nuai ni chuan aniam ani du a in ma somsari le za in kar kha du thu sa mani am somsari nuai azuk ni chuan thil engemo atha chu kan indu sakani ti chuanin ril aron tama tha aron khur kan ti hi glucose level aron hiam wang kha ani tabera chu hypoglycemia ti ania chu chumi laka invent haina tur chu protein lam tam deuh cho kan ngei du chuan ma protein lam tam deuh he sahan na lam kan ti meng chu protein ma chumi lam tam deuh chu sa chau lawa po he artui a te atam ta a ti chuanin hei dal tiang chi ang chrang ate po atam ta a khatiang lam deuh kha kan chuan kan rila tram hara ti chuanin voile khata thisena glucose level sang vak ang chi kha a om lem lawa reideu tak a om thei ni cho lovin ma chu wang chuan cho kan ngei du chuanin sa rem chang lawani pon ni chen kan soi ang pe lampang dal lampang ang chi kha thei ila ti chuanin taksa a thlum na kha a om reideu ta a chu ni chena kan soi hypoglycemic symptom kama thi sena thum na blood sugar niam nu to ka wanga kan soi ang chi har san na lo om ang kha khatiang la kha khanin kan him deuh do na ti chuanin entirnan tlai dar ru ka tangin anak tu chhun thleng lawa nak tu chhun dar som pani thleng lo ang chia kan om du ni chuanin tuna khan kan soi chia pakhat na chuanin protein lam tam na deute thei ila kan tia ti chuanin tui en tamanga ya ti chuan tuya chi tlem tel kha atangkaya ani lo po in hey sport drinks ma USA chuan Gatorade ang chi te tam hi ma electrolytes om thei hey sodium te potassium le rang om khatiang ang om na deu kha in atha a ti chuanin zero sugar te po om thawa hey diet sport drinks te po om teu hi ma chung ang chi te chu lo in ula ti chuanin kha cho in ngeya wanga hypoglycemic symptom kha thisena athlum na tlem na wanga
taksa ran chaw le than tui ran le thakur kan ti le lungphurang ran rang le ngai to na sahal le buai ang chi kha khang ang chi kha aran jiam don ani sport drinks lampang abi ken sugar omlo de mo zero sugar kan tiang chi te khang tiang chi khalo in thei ulamo ti chuanin ti le thei chu engemo chak de ule ka va kal de vat vat ta khata exer lak mo walking kha jogging kha tiang hal lo ti thei ula chu chuanin tu na kan han soi symptom kha khami kha aron ti re thei ni engwang nge he ron kan thisen hi angen kan blood sugar level hello san rate to chuan alo san rate to chuanin sugar aron niam tak han kan buai kha anita mo chu are thainan chuanin kha tuna kan soya hei kat man mo dewa kalangai to a meeting katlai don to a chuan protein lam tam deu ila ti chuanin tui in tam ila zun thum nei nai to le nei mek te tan chuanin tui in tam apoi mo le zual a chan chu kan zun atangin mi ain kan zung chuak tama chu chuanin harsana siam kan dehydrate hin ani chu wang chuanin tui in tam angai te chuanin khateng ang chi thakur laka invent theinan chuan sport drinks lampang chi kha sodium te potassium ang chi le engemaw khateng ang ho kha in lo indonia diet ni theise emo zero sugar ang chi deuh khan ni theise la khang khalo in ula khami la katang khanin in zia phang ti kha ti chuanin exercise ma chu chi level kan sai ni chu taksa chet na engemaw han nei ula khami than tuiron le tharon khur kha aram zia omanga khatiang anga taksai han cheta engemaw in han ti cha khanin in taksa in thau kha avala anga chakna ta na mangang I thuak ta na te I taksa cell function na tan khanin I thau kha ava ban don ani chu athat vele na chu weight ti tlak nan te po lo tha a thau ti tlem nan po lo tha a le chu tiang chan thil chi level kan sai zok ani chu kan sai non le nge o he kala nga kala ngai to a protein lam tam na deu mo khami kha rilatam hara cho kan ngei ni chena kan ti ang chi ma dakar som prok chung vel ni tina kan ngei du ni phechan atangka yang protein lam tam deu na te ma artui te sa te pe lampang ang chi kha dal lampang ang chi kha chuanin kanya kan sai kha taksa chet na nei apoi mo a ti chuanin tui in tam apoi mo a tui in tam mai ba ka tle ma chi han al deu emo ti chuan a lei trem chang thei tan chuanin khatiang ang sport drinks lampang kha khatiang kha in atha ang chutiang anga kan tia kan taksa te kan han cheta tharon khur deuh chung po kan han cheta excel kan han lak chuanin azia oma ti chuanin ka soi masak ber kha thisen kha check thei atha mo jun thum mek to kan ni thisen thum mek to kan ni chuan a check na kan nei ngei arin oma kan nei opon le ngei turan yanga doctor in an cho chuan tlom te na lei thei kha ani a chuwang chuanin kha in check anga som sari nuai ani chuan thil engemaw in han angai ti na ni khami aya somsari blood sugar kha somsari noi ni chon athalawa chuwang chuanin thil engemaw in han ei zok kha angaya ti kha ni mai ro se photana zun thum chung chang te a invent dan te le thil dang hunram chang kan sei ho le don nia khati khani phot ro se in man hunain lo thlir ve don nia ani le